Ramlai Production YouTube channel tangin chibai vek ule. Awle vawiin ni 28 November lo ni leh reng tawh mai a, vawiinah hian Serchhip khua a veng pakhat New Serchhip North Branch thlanmual hi a min chhe deuh vek mai a, chu chu khawtlang hruaitute leh ahh yma lam tena rofel tak an rel hnuin thlanmual hi sawn chhuah ni se tih kha rorelna thuthluk nan siam ta a tichuan ahh vawiinah hian thlan hlui te ah a chimpui te ho kha ih an ruang an ruh ro te la chhuak turin yma khawtlang hnatlang mup mup mai a tunah thlanmual hlui lamah hnatlang te en turin kan phei phawt ang. Umm ah hian ti hian hnatlang kan lo hmu tan tawh a hnatlang an lo lang tan tawh a ni aw ih khilai chhak lawk khi khi national highway four lane kan tih kha a ni ta mai a chumi tang chuan a zu thlang lo a ni tichuan helaiah hian chawng zawl dum mai kha a awm thin a chu chu thlanmualah helai note ho hian kan lo hmang ta a tiang chuan hun rei tak kan lo hmang ve tawh a amaherawh chu ruahtui han tlak tam kum hian helai zawl chin ah hian che ziah mai a ni mak em em mai a hian en mai hi chuan che thei awm hmel hi pu lo a amaherawh chu ruahtui tlak tam kum apiang hian a tla hniam thla zel a tla hniam thla zel a thlan mual kha hmun hnih ah phel thla phawk mai a ni. Ah helam tuna an bun suau suau na mek mual chan ve hi a tawlh thla ta a ni an tawlh thla zel mai a chu chu nakin lawkah han inphum nawn leh ngam na chi kha a ni tawh lo a tin a phum sa te pawh ih lak chhuah loh chuan ih min darh thla vek thei a ni tlat a ni chuvang chuan thlan mual thar lamah insawn chhuah kha kan han rel kan hotu lam ten an han rel ta kha a ni a tichuan. Hei a chetna chinah hian kawng hetah hian a bung hmawk mai a ti hian ah kawng kha a bung hmawk mai a ni kawrh pui kha a insiam ringawt mai helai thlah ah hian tichuan hei tunah pawh hian mihring kal theih ngawr ngawr in tah hian ah an han lai chawp ta mai mai kha a ni a chuvang chuan han inphum nawn leh na chi kha a ni tawh lo reng reng mai helai hmunah hi tunah hian khat hnih thum aw kuang kan hmu nual mai hei hi engzah nge vawiin ni ah hian phawrh dawn tih kha. Kan hotu ten an sawi ve leh ang. Aw tah hian pangura kan hmu hlauh mai a ni hi North Branch YMA a adviser a ni a ani hian helai kan thlanmual insawn chungchang velah te hian sawi fiah dawn ta se ih vawiin hian engzah nge lak chhuah tur tih te helai hian engzah nge ih thlan hi hai tur awm tih te kha ka hre bik lo a a tumah kan hre bik lo anga ani hian min sawi fiah sak teh se. Hei new serchhip north bik thlanmual tih mai la ni mai awm e helai kan thlanmual hi ih a hmun hma hi a tha a a zau a kan thlanmual ram hi tunah hian mi sawmli vel bawr kan inphum tawhin kan hria a tichuan tun fur ruah tui kha a tam khawp mai a tin khi kan chung lawk Khi tuna an kawngpui laih thar khi nia khi khilai kan chung lawk khi khi mi laihna vung khi a rawn tla nasa a tin tuihawk khi a rawn lut nasa bawk a chung avang chu niin kan han ring deuh a hei kan thlan mual hi kan inphumna lai hi hei tunah hian kan inphumna chin zat ve ang vel hi ti hian lei hi a tawlh thla ta a a lei tawlh pawh hi a sang khawp mai a ah feet 20 lai a niang a tlak hniamna hi chutiang chu kan dinhmun a ni a kan thlanmual hi sawn lo theih lo dinhmunah khan kan ding ta a tichuan saw lam kan hma lam saw mi forest eh tlangdung rawh hmun mual khu lai mawngah khuan kan hruaitu ten ah thlanmual ram tur ram awl ah min kawh hmuh a chu chu min pe a tichuan helai hi awmna zel tlak nia kan hriat tawh lo vang leh heng a kawng te pawh hi han ti leh dawn ila a laih te hi thil theih loh tluk a ni tawh a chuvangin thlanmual sawn tur hian ruahmanna kan siam a kan khawtlang hruaitu kan VC te leh YMA te hmalakna in DC te pawh a tulna angah chuan biak rawn te pawh an ni a tiang chuanin thlanmual sawnna tur eh ram te kan han neih takah chuan. sawn mai kha kan rel ta a. Tichuan tuna kan thlanmual thar turah khuan JCB in len tha deuhin an lai phei ruih mai a hmun nuam deuh turin tah chuan insawn turin ruahmanna kan han siam ta a. Tichuan hei thlanmual thar turah khuan ih heng kan ruh ro lak te te phumna tur hi thlan khur laih tawh an ni hlawm a. Tichuan vawinia hian hei a thawh khatna turin a ruh ro phawrh lampang hi kan han thawk ta a, engzat chiah nge thawk hi ka hre lo va, kan thawk kan awm ve nual chuan ka hria sawmli sawm thum sawmli vel zet chu kan thawk a ni branch dang hi kan lo pun lem lo aniang keimahni branch a north branch bik a kha eh kan ni deuh a tunah hian hei ih pathum phawrh a ni tawh a. An keng liam tawh a, thlanmual thar a dah turin a bak hi kan han lai chho zel a ti hianin vawiinnia hian engzat hi nge kan inphawrh thei ang a hau tak khawp mai a tikhuanin a hniam ber atangin an ti chho a hma bak in a chung khan ti chho zel a chu chu a ni a kan chin tur hi ih a la hriat chiah lo engemaw zat chu kan inphawrh turah chuanin kan han ngai a ni. A phawrh tur bik A kha a awm nge a chim lo lam pawh saw sawn vek tur tih. E aw, hetiang a lo nih takah chuan helai kan thlanmual ram mai hi chu ah chhuahsan law law ila tiin a chim lo lai te pawh saw phawrh vek a thlanmual tharah insuan vek tur angin ruahmanna kan siam a ni. Chuan thlan engzah vel nge awm mai hriat? Tunah hian thlan a chiah hi hriat a har a. Kan hruaitute khan an zuk chhiar a, uluk deuhin a thlan sawmli vel bawr a niang a tling chiah lo deuh em aw an ti a maw? Chutiang vel bawr chu helai hian kan lo indah ve tawh a ni. Chuan a min a min chungchangah khan thlan a han min chhiatpui a ih han boral ta ang ti mai ang. Khawm tur awm lo khawp a han min pui kha nei hman em lei min hian. A nei hman lo tura kan ngai a hei min han tia khanin lei chung lang min ang kha ni lem lo a ti hianin thuk deuh hian a tawlh hniam ta ringawt a maw? Chuvangin a thlan ang kan ruang anga te pawh hi a nihna ang chiah chiahin phawrh theih chu kan han inbeisei deuh a ni. A ni tak chu ka Pangura rawn sawi fiah a kan hre fiah thiam mai awm mai a chan hle vang chu a lawmawm lutuk e. Lawmawm e. Han Molson hi thil awm khat khawp thil awm khat tak a ni a ah kan van duai a keini veng hi hetiang hian thlan insawn rup mai an ngai a veng dangah te chuan ah a thlan min chhia lai te te kha an han in buaipui a ni mai a keini veng erawh chu a pumpui a thlan mual hi phawrh chhuah vek a sawn vek kha kan hruaitu ten an sawi tawh ang khan kan tum dawn a ni. Chuan hei han en reng reng hian thlan siam tawh te pawh hi a chep vek a a khi a a lei ber bur vek mai a ni kha kha thlan kha han enkawl zui chi ni lo hrim hrim a. Khabe a khabe ruh kual a ni phawt mai a. Khabe ruh kual. Chuan hei helai hi aw la lang pha lo deuh va umm nai pawh an la lai lang pha lo deuh va. Ka lo bai bai ve ang aw. Ui, a van pun vi. Naute tuam na a. A haw a. A thang zawk a pawn ve tho em? A va awm hma ve inphum hnan tihna a ni tiraw? A ri dup dup tawh mai a chuan kuang kuang zuk pawh tan tawh a ni. Aw ti hian thlan helam hei heta chin hi thlan hi a lai takah phel thla deuh pawk mai a ni ti hian. Thlan mual ramah hi helaiah hian a inthen ta a tichuan helam hian thlan la che ve lo thlan nghet ho a kha helamah hian an awm ta a hmai khup chawi chawi mai hmeltha ho deuh hi aw helam thlan hi che ve ta miah lo a ni tiraw pasa helam ho hi heng hi chu a awmna ngai an la awm vek tiraw heng hi umm. Nia aw feet 20 dawn ye hei thlan tho ni maw Aw khatiang kha a dinhmun ania helam hi hei hei hi thlan mual la him lam a lo ni ta a aw pu Darkhuma khum te an ni ta a umm phei zel ang aw hei ti hian an tlar phei put mai a thlan mual hi. A chet avang leh sawn tum a nih avang khan tumah hian thlan hi an ti fai hlei thei tawh lo a ni. Tiang hian a hnim a hnimin a awm rih mai mai a, heng te pawh hi tlak chhuah vek tur a ni ta a ni. A thlan mual hmunah hi cancel vek tur, thlan zawng zawng hi sawn chhuah vek tur a ni tih kha kan hruaitu ten an rawn sawi tawh a, hna la hau tak hle mai. Ahh mitthi chhungte ah an buaiin an lu hei hle dawn mai a tihian an thlan lung te mawi hnai taka lo tun tawh hle a ni a khang te kha a bul atanga han tan that leh te a ngai dawn a umm khuarel chhiatna a ni miau a ah sawi hleih theih a ni lo va thlan han inphawrh te hi rilru thar leh in chungte tan rilru na duh hle in a rinawm. Umm hei hi tuna kan laih mek hei hi helai kan branch a kan yma hruaitu Pu Dinga pa thlan a ni a hei hi tunah hian amah helai hi ka bulah hi a awm a Pu Ding eng nge hetiang a thlan han sawi sak ngai hi thlan han sawi sak ngai hi chhungkua eng ang nge nghawng cheu le. Ah ni e mihring anih chhung hi chuan tiang hi chuanin aia nai min nghawng tur am chuang lo a thihna leh engemaw tiang bak hi chu mihring anih chhung chuan amah chu lehlamah chuanin ah awmze nei tawh lem lo a nia ruhro chan khan in ta a chung lampangah ah kan beisei zawk avang khanin tiang hianin ah thlan mual insawn lo ngaih takah chuan loh theih loh kan inhai a ni mai a maw kan tam tham a lehlamah mahni chaw hai kan ni lem lo hnatlang khawtlang thil a nih avangin ah rilru chu tiangin a hram lutuk lem lo ve chuan hepa hi engtik kum vela heta phum hi nge ni ang le sani pariat zawk a ni sani pariat february ni hnih kha helai kan phum ni a lo rei ve rei ve leh phian tawh e a chungah hianin ih kan nau chiah ka chang chiah fel a fa thla hnih mi hi kan dah bawk a chu chu kan la fel tawh a ani chu ruh hi. Tunah hian ka pa hi kan la hai mek a kan la hai chhuak lo deuh a ni. Sawm sarih leh panga a ni ka pa hi. A hming Ke Ngho Thanga. Aw kha kha Pu Ke Ngho Thanga kan hre thu maw mai. New Serchhip lar hmasa an ni a, New Serchhip mi hmasa an ni a. Hria kan tam ang Pu Ke Ngho Thanga thlan tunah hian lai mek a chuan a thlan chungah khan a tu a tupa thla hnih mi kha a chungah kan dah bawk a tichuan ani chu khu khu laiah khuan lak chhuah tawh a ni a khu khu a tupa ruh ro chu a ni tawh a tichuan ama ruh ro hi tunah hian kan a la hla deuh hlek maithei a la pawn riau ri naiin. Khami a puanah khan chawp a tah tawl khan maw. Aw ka ka mal hel rawh dik tak chu a ni. Hei malpui hei ngal malpui hei malpui puan hi lo mawih thei lo hi a lei ah hian a. Hei hi sanghnih sawmhnih pahnih kuma phum kha an ni. Kum thum vel lei an mu tawh tihna a ni a rim tui lo leh rim chhia pawh a awm tawh lem lo a ni hei kum thum velah hian rim chhia engmah pawn tang phei chuan a hriat lo va chhungah pawh khuan rim chhia a tiang hreh awm kha a awm tawh lo a ni tunaiin mihring tisa hi a lo luang ral hma ang reng khawp mai. Umm ti hian yma thalai ten duat takin kuang thar an dah leh a tichuan an thlan thar tur laih sa vekah hian an va phum leh dawn a ni. Awle helai hi north branch helai thlan mual neitu te branch ah hian kan secretary Pu Dintea a awm a ani pawh hi ih a pa thlan a awm ve a ni Pu Dintea vawiin in hmalakna ah hian thlan hi engzah vel nge han inhai chhuah theih in in beisei deuh. Tunah hian pahnih thum linga ruk sarih ri pariat a nia tunah hian pakhat laih chhuah leh tep an nei a sawm bawr vel hei kuang hi pathum a lawm a hetiang kuang awm sa daih te chu kan intichhuak thei hram mai thei a ni. Kuang zang an siam sa. Sawm pasarih sawm pariat kan siam sa maw umm a vai chuan vawiinah chuan kan hman hmel lo a nih hi. A ni a chuan heng pu ho hi vawiinah thlanmual thar dah luh vek tur. Aw. tlai lampangah tian kan dah lut leh nghal vek ang. Tan laih sa vek tawh a ni ang. Aw laih sa vek tawh. A ni tak chu. Chu hei in buai hle mai dawn a hetianga tlan thar te han insawn chu buai thlak hle dawn a. Tihian hemi in laih bak ho hi engtik nge chhunzawm leh vat chu va ngai awm ve? Umm hemi a min chin a tla hniam chin bik hi chu kan tih vat a ngai dawn a. Sawmi a min lo a la him saw chu kum thar lamah hmachhawpah kan nei nih saw. A min chin hi chu kum inah hian intih fel hman kan tum. Aw a ni pawh hi covid lai khan a pa helaiah hian kan dah ve a. Rilru thar duh reng ka hria enge A hetianga thlan han insawn leh han in sualsam ti mai la han hai leh a te hi rilru a khawih dan eng nge a hreawm duh em? Aw nia tlem teh chuanin rilru chu a khawih ve deuh a mahni pa te ngei thlan han hai a tunah pawh sawn an hai mek a sawn hai lang tep tawh a rilru chu thar duh khawp mai a hreawm ve. deuh a ni. I pa kha an ti kum a boral nge kha? 2021 December ni 12 kha nia. Kum li dawn a ni ve tawh chu. A ni tak chu e. Khuarel chhiatna a nia lehlamah chuan kan sawi theih a ni lova. In tawrhna a thuah hnih dawn hle in ka hria a. Lung Mu tawh hnu te kha a rawn tho leh lo thei lo maw? Nia. Aw. Kan tawrhpui ang reng khawp mai cheu kan hrehawm kan tihpui khawp mai cheu lu chhung chhung te. Umm thlan mual thlarah an han muang a, ngaihnawm takin an awm thei tawng chu a lung kha in siam tawh em hua? La siam lo. E e e. Thlan mual tharah hian an ti lo lo ang. Aw aw aw. A ni tak. Umm hei hi tun dinhmuna kan phurh ah chhuah theih te a ni a umm umm. Hmm. Sana. A sana te hi. Dah kan dah leh dah tel daih rawh sana te chu. Lo dah tel rawh. Lei nen pawla thing ang lo mai Lai tin zong kham mai ni zong kham lei tel vak kha Sam sam tawn a la awm tlat mai. A sam a la intawn tawm tha tlat. Ngawi me te an fak awm hle mai duat takin khan an ruh ro kha an phawrh a duat taka tuamin hian thlan mual thar lamah a indah thla tawh dawn a ni. Tunah hian thlan 12 kha hai a ni ta a aw chuan hei helai kawng hian zawn chho anga khitah kawngpuiah motor kan dah a tah chuan thlan mual thar lamah an zuvui liam tawh dawn a ni. 12 ni tian maw aw ti khan a tha kuang kuang pur rawn nui heuh heuh mai a mawi lo tlat. Put chhuak mai ula. Awle tikhan sawmi ral lehlam mual lai tak velah sawn thlan mual thar kha a awm ta a sawtah sawn kan indah phei leh dawn a ni. Aw kawngpui kan chhuak chho ta a tikhan khulai mual mawngah khawn kan chhuk thla leh dawn a ni. Ah tichuan sawtah sawn bypass road ah sawn kan tlan phei dawn a bypass road atang sawn hetah khumi mual ah khawn kan chhuk thla dawn a ni. Khuan kan sawi pum ang. Umm tichuan minute 15 vel kan tlan thlak hnuah tin helaiah hian thlan mawl hmun rem tha em em mai kha a lo awm ta a ni ah chuan thlan thar kan sawn na tur ho a khat hian lo lai sa chuk mai a umm chuan tunah hian kan phum dawn a ni. Lalpa kan Pathian vawinia kan hnathawhna te, intihpalhna te awm lova Lalpa kan Pathian min hruaina leh min venna i hnenah lawmthu kan sawi a ni. Tichuan naktukah te pawh hei hnatlang leh zel tur tein ruahmanna te kan han siam a ni a. Min chhandamtu Isua Krista hmingin heng hi hnenah kan dil e. Amen. Enge len chu tih te hi enge awmzia? Aw dah tawp tawp theih. Lei that ai chuanin lei that kha buang har tawh. Khalo khalo lampang khan a ziahna kha. A ziak hrim hrim na duh leh han hawi dik ve sela a ziah ve. Umm Thlan mawl thar awmna hi kan hriat theih dan tur chuan zal reng kawng thla kha a ni a helaiah khian family of christ home kha a lo peng ta a tihian thlang lawk khawlai ruamah khuan home family of christ kan tih kha a awm ta a kha home kha chu kan youtube channel ah te pawh kan rawn dah chhuah tawh kha khami kawngah khan a ni. Umm a ram a remin a nghet tha hle chu min tawh lo ang umm tichuan ahh thlan thar han indah danah pawh hian a indawt a dah phei ngawt kha a ni lo awmze nei deuhin an dah a khimi thlan hluia thlan hluia an senior dan a zir ang khan thil khan ti kal ve a ni helaiah hian chuvang chuan a indawt dawt a han dah phei khah mai tur emaw kan ti a amaherawhchu eh ro fel takin an rel a tilaia thlan hluia an awm dan ang. Zu zui deuh khan thlan tharah hian an awm tho dawn a ni. He mawi takin kan tiang Umm khan vawiin ni atan kan hnatlang chu kan duh tawk ta hian ruang thlan 13 hai chu a ni a helaiah hian 12 chuan kan phum a pakhat erawh chu thlan mual dangah a pa bulah phum a ni ve thung a ni.